Ole tuna chuanin Mizoram ni lo state danga omtena order an siam thei dan tur kha apps manga order siam dan kha karon soidona Mizoram ang hianin state danga chuan DP hi a function mu mallova chuwang chuanin online hi an war zo ka home delivery an ti awangin a ol sambi ke mema apps atang order siam hi chu chu video mang hian karon soidona ama ero chu kan hria chian em tur chu tuna ka ti ang chia hianin Mizoram a hianin ati ve theya apps atang hian ama ero chu delivery ang chi tele khatiang DP ni chuang si lovina order apps atanga siam kha a theilawani apps atang khan order han siam chin ula akal tlang ve thonga ma se in bungro akha tu manin ne na khan ronda tur kha anom lova enge khatiang service kha ala omlavani chu wangchuan loris ve top turani lova tuna hian order bo tam taka omal mani thu a lo ti ngot kha Mizoram a chuan ala thei lo ti kha kan soinun le doni amai ro chu state danga chuan man tran char ani to a ti chuan engtin nge kan ti ang kan ti chuan ti hian MCA le password kan han chu ta a ti chuan sign in kan metang Tizonin sign in kan me nu khan het a hnuai lampang kha han enila shop ti hi in hmu karing shop ti kha ti hian shop a in han lut ta a order preference ti alo oma self ti le downline omani mani minga kan order don chuan engma khoidang lamangai lawa khin MCA number po kha ronin ziak sa veka amero chu kan hriat tur chu mi inamin recruit reng hianin kan adarami ang che address a kanin recruit thina wang khanin khamia khanin ron thleng don ta se adik thei to lo ta ni chu vairama i omani chuanin enge aron thlen na tur address kha tu nei chen na lai mek home deliver an ron ti na tur address kha I fill up angai ta a chumi fill up tur chuan new ti hi metang new ti kha o heta hianin tu na I chen na mek address kha I fill up anga at hi I met don ani kan hria mang tiro at khai metang ti chuanin tikhanin by courier kha acha a self pick up ani chuan vairama chuanin an warehouse te an MSC te kal tak taka oma wangin sum tam tak se na ngai china balakhom tur khan chu wang chuan by courier kha in metanga ti chuanin by courier in metanga ti chuanin I ina khanin an ron deliver don ti na ni chu by courier metanga mo chon heta hianin I downline te tan po hianin order isiam sak theini I place sak theini aizol hmuna tang po hian mo nang ma ta tur khaiwa place theilo vairama I downline te om te tan khan heta tang hianin I zuk order theani ani chuan chu tiang tur chuan downline ti hi metanga an MCA number I han fill up anga ti chuan a hnuai han shipping address ti khan new ti khai metanga an address thlenna tur hmun enge vairama an building name te address te khangkha I han fill up anga tiang po chuanin ati sak thei bok ani ti chuan ma ani thungero chuan self kha ni ta a ti chuanin by courier ti kha I select anga ti chuanin by courier I select khanin ti khan submit I metanga ti hianin kan product kha aron lang tani product category shang kan neya a category zir khanin idu kha khoi munami bernge enge lak du ti kha kan te kha en thei veka health and nutrition ti ki chuan dam doi oma SM watches ti kan sana skin care te UC kan ti mai urban color oma personal care PC ho kha home care HC ho laundry care khatiang zi khan om tani ti chuan chu ta chun entir nan mai enge kan han ti chinang antir nan home care lo lut ta ilam home care chuan hei ti hian product kha lo om ta wonder drop hi ka vadu ve in lo ti in lo ti ni chuan wonder drop kha engzat ngei du hei pakhat ein ziak sa a entinan som te lo du ta latian plus khai metanga som intita add to cart ti hi metang mase hi no ham product not available
at lo ti kha chuan kha eiwa order du na MSC mo warehouse mo khan product kha lo ti na ni ta a ti chuan enge product omin kanin zirti rang o emayo shine hi tian lo om ta emayo shine hi pali kan lange ti sam pali ai da ta add to cart mo chani bag lenga damdoi poka du tela lomi ti ni chuan health and nutrition ai lu ta amla tablet te khalo add le tela amla tablet po non se anti na tur ang khan mo enge mask face mask kha kan et chinta ti chuan I du zong kha I et zo nuwa khan he ta chung dinglam panga bag lem hi hi kan card ani a card a hian tian ni met zewangai lutang ti chuan ta hian he ta hnuaia total weight kg engzat nge ni a total amount engzat nge ti ron in ziak ta a chumi zo chuan check out ti metang ti chuan in I total amount khan offer a phak chuan mo sang khat china repurchase offer te om chin kha hei a hnuai zo kai ni lutanga a phak lo offer I phak lo chuan a chung zo ka go without offer hi kalanga a phak ero chuan a hnuaia hian tian ni kalang ti chuan ti hian alo omle ta payment page ani ta ni payment ti na tur kha he ta hnuaia munga hian payment options ti alo om ta a ti chuan in payment options ti a hian in select anga credit or debit card in select ang okay tianga confirm ti chuan helai hian ATM card fill up na tur kha lo om ta a I ATM card number expiry date CVV ti le ATM card ai ming je ang kha I han fill up pe ka chu nga chumi zo cham pay now wi metanga pay now wi me nuwa khan I phone a khan in OTP lo thlenga nga chu chu in enter anga in han okay ta nga ti chuan in I order chu place ani anga I address new ti a address I fill up na mun nge ya khan delivery an ron ti don ti na ni chu vairam lampang state pon Mizoram state pon tan bi liaw wati ani wang khan tuma khan lo shat polin Mizoram chunga hemi apps mang khan in lo khoi ve bor palange order in siam ringot chuan kha akal bo ringot don ti na ni asum tam takin se in chan thei awangin Mizoram a chuan in he online facility hi ala man chan ala ni lawa chu wang chuan in chinchha kar ula in poisa thlona liamrel lo nan ame ero chu state danga chuan man chan ani to wangin in downline the state danga omten in a changa tun shileng kara po order all sam takan lo siam theina turin hei hi in lo zir tir cheu do na phone call lo ka reng mai ole kalome